Sinin chen na chuan meichhia le mipa hi anin neina an lo register meka meichhia zawk chu nian ni in mipa chu shen ani nian chuan in nei kar chu enin ngei zong nei le in nei chu a har vak lo ani hi a ti a chu ti lai chuan a thanu chuan ron video call in nian kum tinin blind date nei turin ka hril che a darkar thum lai a ngak to che ania ti ngei lo la kal lo a ron ti nian chuan Mr. Shen chu en zokin kanin nei to ti in a changa a thanu chuan in nei a restaurant a ngak reng che alom I blind date tur chuan a ron ti nian chuan Mr. Shen chu enin ani chuan ani hi tunge le a ti ril ru a thanu chuan ril ru ha na in a yem ni ti in inu in blind date nei tur che in a ti che a ma se a thak takin I che le em ni a ron ti nian chuan Mr. Shen chu en le in a ril ru chuan a diklo zo kan nei ani mo a ti a anu chuan le fa lo chuang du nin nian chu a zak hle a Mr. Shen po a en ngam law le fain hon chuan min thla ho wangin kalome ti in hoilet mi lo chuan a chuak nga la a kalyam nu chuan Mr. Shen po lo chuakin a secretary le bodyguard te lo kalin Mr. Shen cheinai lo le che a ma se inai ho si lawa mi pui tam na la ya omreng hi enge ngai na an lo ti Mr. Shen chuan nian kal na lam chu en reng pa chuan noi sukin let ula kapi ne na nupui ka nei to ti va shil ro u a ti a Shen chu kal nga lin a secretary chuan makti taka enin nupui mo vur khanga tuita emni mei di lalpa in nupui na yamo a ti zui vong nian chu lo langin ka chhevek kanima sabera ka tlayania ti in atlan leaf ngak an lo ding chupa vading ve nga lin leaf le lamain hon chuan tan phei watin local ru ta hian a ti a midang chu a huwe line zinga pakhat chuan thi I du emni kha leaf kha CEO man bi kani kha alo ti wat nian chu an bulakal watin katipal ti in an zinga mi chuan president lo thleng ti ya chi bai buk tur chuan an hoi chap nian chu a hoi ve a Shen chu na thokau le bodyguard ten lo zuin an lo phei ve me ka nian in a mu chuan ameng phok le Mr. Shen chu nian ma a chuan lo dingin midang chuan chi bai an lo bu ka nian chuan makalo ti hle Mr. Shen chuan nian en pa in a local ve theyang ti in nian ban chu wanin a leaf bik lama chuan a kalpui nga la midang lo om ve ho chuan makan lo ti hlom hle leaf an lu nu chuan nian chuan Shen group president ini tak takem ni ti in zot Mr. Shen chuan tuna I she chawamo a chiang ringalom Shen group a engei ti in zot le ta nian chuan interview nei turin ka local ti in lo chang Mr. Shen chuan eng interview nge shilfia I du em a ti chuan nian chuan a resume chu thukru watin thil ti fai na ka dil ti a hria chuan a za thak don lutuk ti in a ril ru chuan a ngai tua Mr. Shen bula chuan angai lo keima pon ka ti thei ti in a chang wat ni china na thok ding ho kha lo ti in nian te chan chin kha an lo soya pakha chuan khanu kha tunge Mr. Shen den khan engin som na nge an nei ti in midang chu a lo zota pakha chuan Mr. Shen hian bial no nei ngai lo ani lom ni lo ti ve in midang le chuan hei chu Shen building chunga chan chin thar dar chak tur ani chan hi an lo ti ve bok nian chu building ti fai tu thum no alo ha a abula chuan meiche pakhat hian lo nui so in I sang nian kha kor kha I lo in me rewani kha alo ti nian chuan inui zo to em ka na ka chan du to ania alo ti chuan chu nu chuan kan la in chung ring ania ma se tinge nang le ke hi kan dang lam ma ke chu kapa mel shate mangin ka graduate zo ve le Shen group ka zom thei nga la
nakina chuan Shen group nei tu ni ka tum boka kan lo in chhun na wang shim shim pon kala puyang che lom na chang she lo viau lo te a lo ti chuan nyan chuan thil ti thei viawa in nga yem ni a lo ti chu nu chuan secretary na thok thei tur hian ka in pha nyam ve a chu po Mr. Shen ka nei thei nan chuan CEO nupui ka ni thei boka nga nang chuan thil ti fai na hi thadewin lo thok la ti in ngei om deuh hian akal san nga la office chunga chuan nyan chu nichinami nu khan lo shwain i sang nyan i ti tur chu floor 19 na hi bal engma om lowin i ti fai tur ani chhuat no na kha ikal san top lawang i sha thiamem a ti chuan nyan chuan ka ti fai don chuan an bai hlom bok sia ti in lo chang chu nu bok chuan an bai chuan i pui mai tur ani chuan an bai lo huna i ti fai le mai don alom baka Shen group hi chu i lo tho to thin na nen kha chuan adang lama fing takin omla hun khoral mai su a ti chuan nyan chuan i swal reuh hle mai a lo ti chu ti lai chuan na thok pakhat hian coffee thar ka in du anya a lo ti a nyan chuan na walak sakwat coffee pek ral chuan paper hi lo pe in copy som lo print la wei i thon ngal don nya a lo ti le nga la nyan chuan wei mo ti ya bangbau taka azo lai chuan na thok dang chuan coffee an du dan te soin a lo tir zom le nga zat nyan in pakhat coffee pek lai chuan ti tur lo pe le nga lin finance department a stamp chutir la Vivian district a i thon ngal don nya a lo ti le midang po chuan copy siam tur chu an lo pek bel le zel boka nyan in avai hian tuna ti tur mo a lo ti chuan ni kal nga ro chuan bolhlo kha pai nga la a lo ti midang chuan local thar kha ka coffee hi chini lo da belte a lo ti ve boka chu ti lai chuan Mr. Shen chu local mekin nyan coffee ne na lo phei ve cha ne nanin to don lai chuan mei cha khan nyan chu a coffee ken lai Mr. Shen a lei theinan a lo suluya chutia nyan a che swal don lai chuan midang ho chu lau thong deuh hian an lo hoi hlom chuta nyan ni zok chuan coffee chu ama ein lei buak tir ta zoka Shen chuan pui chak deuh hian lo en na thok chen kha chuan Mr. Shen hian boina siam chin hi a holutuk an lo ti a lo su tu nu chuan thin rim tak hian a lutuk coffee siam mai chung pon boina isiama engthil dang nge thiami nei in chung kwa sum lama in har sata wangin he na hi ka ko mu che a hetyang hian mo min ru le ta a lo ti chuan nyan chuan min su ani kha ti in chu nu chuan ka sut che pon iding ngil theilowem ni a lo ti le chu nu chuan Mr. Shen bula chuan Mr. Shen hei hi ka cousin ania Shen group a ka thok ti a shat khan thove min di la ma se ka ban ngal thei ania a ti chuan na thok ho chuan an lo en chapa chu ti lai chuan Mr. Shen chuan a kot hak lai chu nyan chu arun hak ti ra lo om ho chuan makan lo ti hlom hle nyan ka zen chuan Mr. Shen hetiang hian ati zak che ania a lo ti chuan Mr. Shen chuan ngai poimo lowin nyan ne na chuan soi turi nei ve lowem ni ti in a zo dai nyan chuan Mr. Shen ikor hi ka su anga ka pelet le don senia a lo ti chuan Mr. Shen secretary chu a lo nui chuta midang hawin nyan ti turan pek te chu an ron la let ta sap sapa Mr. Shen chuan nyan chu min lo zui ro ti in an kal chuak ngal nyan ka zen kha alo thin rim ve hle a Shen office chunga chuan lo omin nyan chu alo in thlak Mr. Shen kamis chu alo ha a Shen bula chuan vo ina coffee engzat nge ka siam isha em document engzat nge ka ti sakte isha em ti in alung oilo na te chu alo shila Mr. Shen chuan tinge diklo taka anti cha chuan ka hne nai lo kal mai lo alo ti nyan chuan Montify tu mai kan ya I office ka lo lu thei ka ring hlei nem alo ti chuan Mr. Shen chuan
a secretary ne na chuan vo in a changin kamimal office ti fai tu ani ang ti in a shil ngal a secretary chuanu chuan nian chu Mr. Shen ma avakun nyamin Mr. Shen in en reng lai chuan nian chuan Shen ting be min du em ni alo ti Mr. Shen chuan ka dana hian a shat mai lo em ni alo ti nian chuan tinge ka mel tha em ni ti in asam te chu an zep vela kanin mu masak bera kami sia khan a ni zok che anyanga an ti vel Mr. Shen chuan hei hi kanin mu masak berna ani lo alo ti chuan nian chuan makati hle in lama chuan Mrs. Shen le Mr. Shen te chulo ti in api chuan buya ipi hi vo in ka kumsum sarina anya mei che fel deuh ka tonga inupui ni turin ka tunu ta na tha ka ti ani a ti chuan Mr. Shen chuan tunu inei to ka ti kha a ming chu nian ani alo ti api chuan chu ti chu lo shwai hola min mu tir ve ta che ipi hi min bum tum reng su baka kum tina jawi kan bula a tur chu a tha asin jawi chu ka mei che sha to chuan ala thabera alo ti Mr. Shen chuan jawi ti ming ka sha thian tum anei tlat engtin nge abum thei che a alo ti api chuan tikhan ti su no pang thatak le molmang ve takanya sin alo ti le a Mr. Shen chuan molmang a engtin nge nang Shen group chairman hian chutiang chuan atan I chong theya a chan chin soi lang to su alo ti saka api chuan ani chuan nangin kha miss nian tan khan I chong thei ve thungim ni mei cheving phakar tak ani zok lo mo alo ti a Mr. Shen chuan kapi ama ila she hleinem alo ti chuan api bok chuan jawi ishbik hleinem nakina ka birthday party ya jawi chu alo kal dona I mudon nia ati Mr. Shen chu dingin kabul na ya tu mei chia ma lo kal tir su engatan ma ka tilau ti in api chu akal sana nian lo langin in ro pui deuh bula hian kerot pum chun chung hian lo ding kapi shi huang chu ta hian mo a chena ti in makalo ti hle anu chuan a mania thil thleng pi shi huang ne na anin ton dan chu alo langa bazara pi shi huang chuan kerot an selem ti alo zota a zo to thuan lo shil lai chuan nian khan lo mu in alo khongai ve hle a pi shi huang chu restaurant a chol puin kapi naktu ka gi fi du deuh tur kalo pe don chen ya ti in lo shil pi shi huang po chu alo hlim ve hle a tun hun lo lang le in nian in in alo thlir lai chuan car hi lo ding in mi pa le mei chia hi an lo chhuaka mi pa zok chu chen ni in nian na mu chuan hei chu kabial nu hlui ka du to lo I sang nian ani lom ni chu me deliver tui lo ni to alo ti a mei cha po chuan helai hi I omna tur ni ve lo World Health Organization na I thole theinan min dil tumin min lo zui zo kem ni ti in anuya nian chuan ka zui bok lo cheu alo ti wat mei cha bok chuan hei hi Shen chung ko in ani hi Shen chairman den kanin mudona engi helai lo ti ve a ti chuan nian chuan ril ru in hei hi Shen chung ko in mo ti in chu a ena mei cha bok chuan tinge min chang thei na nge alo ti chuan nian chuan ka thian muturin kalokal alo ti chen khan I thian chu inveng tu security nge anna om tu ti in an nui so a chu ti lai chuan in chunga chang chuan patling hi lo chuakin Shen chung ko in enkol tu butler ani a an bula lo thlen chuan chen chuan lo bevatin president Shen ke hi chen chung ko fa upa ber chen si kang kanya Shen nen kan tho ho nan chairman muturin kalo kala ti in an gift ken te chu hongin butler Shen hei hi uluk taka kan thlan kan thil pek turania ti in an mu butler Shen chuan vo in chu chairman in sumdo na lam thil pe ka dong don lo alo ti chuan mei cha zok chuan gift chu lo khai chhuakin heng te hi kumza a upa
lingji le kumsang khata upa gi sengan ni hi chairman zot masalawin inol ngot theilawang na thil poimo iti khailak pal the sin I nai chan jok theania alauti butler shen chuan heng hian boina engma athen lawang alauti chuan nyan chu lo nuin midang tlon intum wang mai mai ani kha alauti chen chuan lut ve tur thawin ni lom ni nge ilo inti thei viau alauti chuan butler shen chuan nyan bula chuan jawi ini tiro ati chuan nyan chuan o gift peturin kalokal ve thawa carrot special takania alauti chuan chen te chuan hawan lauti mel hle a butler shen chuan chairman in shwai tur chen mi ron tira ati chuan ni chen me chia khan tinge ani ai kan keng thazok lawem ni ti in alo phuna butler shen chuan chairman in vo in hian carrot sia adong don lauti in nyan chulu turin asom ngala nyan chuan akalpa chuan chen te chu le chwa khom sha ma in chunga luta thutlenga a thutnu chuan in chu en kwalin hetia nga in lian le ro pui hi ka mu voi khatna ani mit nge ya ka mu chu adana dang hle mai alauti Mrs Shen chu lo nu yin I phur om hle mai ti in lo fiama nyan chuan copy I house le sia tinge iwa in ren ve ti in zot pi Shen chuan katupanu pui thuam chomatan tlem chu ka in khol ati chuan nyan chuan thuam chom engzat man ti in lo zota pi Shen chuan million za lo ti in nyan chuan tamati le a alo ang phiaw Mrs Shen chuan nyan kerot pom chu kokin hei kata turami ati chuan nyan chuan vapanin kerot special tak be khat yan so manani hi ti in Pishen chu ape a enla akhat vekania ati chuan Pishen chuan I give hi ka dulu tuk ti in lo lom thiam hle a keipon thil pek tur che ka nei ti a ka in local ro ka mu ang che ati a akut beng thek ana thok ho chuan phe khok te korte bek te chu an lo nor chhuwa ka nyan chu chibairon bukin anin mel shatir itir turin kan omi anti chuan nyan chuan makalo ti hle a Pishen chuan vakayin local ro I du hi thlang ro ati chuan nyan chuan amanza te chu enin tawhlom chu ati hle a RMB munili ti ya angai to lai chuan Pishen chuan na thok ho ne na chuan thomno ho te chu pe in kan la ang alo ti mol nyan chuan atam lutuk lo ti in Pishen chuan ngun te chu bun tir molin leyang alo ti zunga akha vekta kha chuan nyan chuan kapi heng chu a rit lutuk lawami alo ti chuan Pisheni chuan norle in phekhok te chu bun tir an tum nyan chuan angun bun ho chu alo phel mola Pisheni ne na chuan kapi heng thil pek hi chu ataw lutuk alo ti Pisheni chuan lo nuin pakhatal thlang ro ani lo chuan katupa kape moyang che alo ti nyan chuan inga alo ti thwaya Pishen chuan ani lo chuan kalom don lawanya ti in ati taw der vel nyan chuan aman tlom tur chu zong kwalin silver zung bun mu chuan amana tawwak lawang ti in angai to a hei hi he ina thil tlom berani nge yang ka fing hle mai ti in hlim deuh hian silver zung bun chu panin kapi hei hi min pe jok theyangem ati zung bun chu ala a Pisheni chuan I du chuan I la theyang lo ti in nyan ni na bun chuan ka bun tok chani hi ati Pisheni chuan pan na in akut chu avun saka butler shen kawin Miss Jawi hi birthday party nei na khan shwai ro ti in butler nen chuan anin zui ngal butler shen lo let le chuan zung bun da na ro ka mu chuan chairman tinge mishing thil ti theina zung bun kha a omlo police ka call do nem ni ti in a hlau thong ngal hle a Pishen chuan ka tunu hwal ka pelom I boina chaw ngai to ro a lo ti Pisheni chuan hlim deuh hian ka zungbun I la to a ka tupa chu inar thei to lawang ti in alom ril ru hle a
company lam lo langin nian ka zen wan ni kha na thok mei che ho chuan unaw nu wan ni nimin khan president kha zanjakil na I choi oma chairman po atel sia chung ko in mu kho min ngai twa tu emni an lo ti chuan wan ni chuan chu tiang soi su sum don na wanga chu hlui gil sat le alom ma se capition chu ka chunga a thakhop mai alo ti chuan mei che ho chuan capition ti in a kau thei ania tuna chuan president nupui ti in kan kau thei to ang che ti in chibai pi president ti in chibai te chu an lo buk wen ni chu lo hlim ve hle in chu ti lai chuan nian chu local ve in midang ho chuan I sang nian tuna tang chuan kapi CEO shen laka tang hian interview hi mangche an lo ti ngal nian chuan timo lo ti in a chan chu unaw nuwan ni hi president nupui ani thwai do na za to ang che an lo ti chuan nian chuan tingi engma ka va she ve lo ve a lo ti president nupui nei tur chunga nge an shatir ve ang che thilpo itifai tha thei mi president personal cleaner ve mai khan anin chunga lu thei in ring ve emni an lo ti ani ne na khai khin chi in ni lo ti thei ngi swang che an lo ti a nian chuan ngatan ma ka te lo we a lo ti kalatum chu wen ni chuan lo dangin ti sang nian Mr Shen hi I lo du ve ti ka sia ma se I phu hlol lo ni za na zan ja ka ne khan Mr Shen le ka chung te anin mu to asin a lo ti chuan nian chuan ni za na Shen tiang bai chu party na a akal lo shim eng tikin nge a chung te chu I lo mu bi ka a lo ti midang chuan ni za na sum don na party an nei kha Mr Shen ta na poimo lutuk eng tin nge ama atel lo theyang nang thingtlang nu ve mai thu soi hi kan ring lo we an lo ti wen ni chuan ni zan party na a Mr Shen akal lo itia ani chuan khonge Mr Shen chu a isoi theim a lo ti chuan nian chuan ani chu tia soi tum lai chuan ngai twa le in ni zana kabula ti ka soi thei lo ti in a ngoi le a ka soi chun som theya ngem ka shelo a ti ta dai midang chuan una nu wan ni I thik wang mai ani kha thu loi lo soi su I khongai thak le mai wani president nupui ani hun chuan a ban ma sak ber tur chu nangma ini ang an lo ti chuan nian chuan ka ngak hlel to hle mai a lo ti an lo thin rim le a wani bula chuan una nu wani I in phan nyam le lutuka chem siamin a vit pal mayang che ti in wani kut changa zungbun chu mu ti rin hei en ta che a ti chuan wani chu lo nui velin ole soi to lawang a lo ti midang la chuan oi hei hi president nupui ti chin chiana ani thei mayangem ka oi thei lo hetiang tak hi ka mu ka ring ngai lo reng ti in zungbun chu an lo en chang vela wani chuan akut chule kangin hei hi capitionin ama nge yin min pe ka ni hi a lo ti a midang chuan chairman chu I chunga a fel hle mai an lo ti wani chuan hei soiwak su mi in an sha tam palang thup kala du ania ti in lo khap vel pakhat chuan una nu wani chu mi house chung ko a loilu chia I ma bak to sia keini hi min thei ngil su o an lo ti wani chuan te reng mai ti in nian ne na chuan I sang nya ni ke hi shen chung kwa in an tu panu pui tura min hwal kanya engei lo bai ve chena a ti chuan nian chuan he zung bun chu ka shat nu wa ang ve a lo ti wani chuan nang ang thingtlang nu ve mai hian engtin nge hetang zung bun te chu I lo mu ve ngotang a lo ti chuan nian chuan a ipte chang zung bun kha lo phorin hei keipon ka nei ve ti in a mu a wani chuan makalo ti hle midang lo ve te chuan a in ang le mai TV ya ka mu to shen chung kwa in kenjan ram chunga en chin na an ne ya zungbun chunga shen ti ain kher ti in nian zungbun ke na chuan shen ti ain chu a weni chu alo hlau thong ru hle a midang la chuan zungbun chunga shen chin chia na kher chop chu
a hari ringem ni shen chung ko ta ani ngot lo chuan ti in nian chu alo chong khum mi dang le chuan una nu ni zungbun hi chu chairman nge in a pe a chumi omzia chu shen chung ko mau nu tur chin chiana ani a khatyang thil lem le tlom lu tuk mang khan bum tum reng su min oi lo le una nu ni hi a zungbun phel di la en ro shen chung ko chin chiana a om nge yang a lo ti chuan wen nu chu phel she mel deuh hian lo oma pakhat chuan wen ni tinge tikhan idin renga henu ta hi alemani ti shati ro tunge shen president nu puitur chu mu ti ro alo ti weni chuan azungbun chu humin alo mu she ngang maya midang chuan zungbun chu lo la in an han en chuan shen chin chiana in ker reng alo om lawe tinge chin chiana om lo le ti in anin en hloma pakhat chuan ka sha swal zo ka ni moi thei baka tv ya an lo ti chwa te hi chu atak po ani ngai hlei nem shen chung ko te chuan mi pui mua an phau chuak lo to pang alo ti le pakhat ve chuan dikcha tikhan I sang nian zungbun ken zok hi alem ti ati chiang alo ti ve a weni po alo hoi sang le to hle soi chun zam le in shen chung ko zungbun tak ka chuan chin chia na ain ker lo chuan president nu puitur angalem channan zungbun kha isiam chupti rani kha mase kanuani hian ido soi phaulan sakche kalo ring lawa ati le chuan wani chuan zungbun chula in ni I sang nian ilo phakar hle mai pisheni nge in he zungbun hi min pe lo se chu min lo bum vek don ti na anya lo ti in angam pa zui hle a nian chuan he zungbun hi chairman nge in na min pe ka ni hi alo ti ve chuan anjinga mi chuan muntify tu ve mai ini kha engtin nge chairman ka sia te iti ve thei chairman hi company ya alo kal ngai lo I tong hoi ve mama ani kha thuloi lo soi reng su ti in an lo nui so a chuti lai chuan chairman chu company to in alo kal ve me ka company ya na thok ni na sang nei deuh te chuan thlon pa hian thuron min per o kan na tho chin te en kwala ti in za takin an lo bia a pisheni chuan lau thong lutuk du su en kwal turin kalau kal mai ani hi ti in company chunga chuan an luta nian te chu lo lang le in an lo la in nyal weni chuan I sang nian min el phe ti tum ti chu ka sia ma se eng tik lai po ka ti dan zirzel hi ban san ro nakina ithil ti te alan chwa huna I zak lutuk palange alo ti nian chuan engthila chuan nge iti dan kalo zira alo ti le chuan wani chuan zungbun kala chhuaka ilo la chhuak ve le a kata hi chairman min pek ka ti a nangpon chairman min pek ti in thu ilo soi ve le a ka ti dan izira ni mai lo em ni alo ti chuan nian chuan ni liam ta kha chairman kumsom sari pian chamani a shen chung ko ina ka kala ta chuan he zungbun hi kapi nge in min pe ani ati wani chuan thinrim deuh hian ngoi mak ro engtin nge chairman chu kapi ti ya I kongam zo ka alo ti chuan midang ho chuan an lo nui shen chung ko ina kal turin itlinga kan una nu wani hi atling ve lo ti na mo chu tyang chu iwa soi hwai ve an lo ti nian chuan nangni ho bula chairman nen kanin kong kai na ka soi fia angai na ka shelo alo ti ve ta mak chuta anjinga mi bok chuan kha zungbun lem inei wang mai khan chairman hian nang ang do soi mang hi a do mai hau lawang che Mr. Shen bula I tho wang mai khan chong hwai wak su alo ti weni chu lo chong ve le in I sang nian he zungbun thil ti thai zia hi sha em Shen group chen ve lai hi athu hnuaya ada theya Shen group kher lawa po bazara te chuan billion za lai man hul ani sin he zungbun siam na man ra ringot po hi silver lunglu pangpar million so man lai ani boka ati chuan nian chuan hei hi silver pa ngai ani lo em ni ti in pisheni ni idu zong pakhat ta thlang ro ani lo chuan kalom lawang ati laya silver mai angai pishengin phal taka apelai te chu angai to chhuaka weni chuan nang thingtlang nu hian eng anga hlu nge ti le
tak nge alem ti po isha sang thei lo ania thil sha chiang lo in ke ni min za lo ba ka chairman i za lo ti na ania kan khing thei chi a sin ti in a chong khum le nian chuan ka van a tak lo ti in ni lo he thil hi chutia a hlu chuan ka pi kha ka pek let le nge yanga ya ni a ti midang ho chuan lo nu hin pek let a ruang e mu huna i chap lawang mo kan soi vek to le mi chang kwal ve ngamania an ti chuan nian chuan nang ni ho hi ka in nya pui pe to lo cheu ti pa akala tum chu an zinga mi chuan lo pot ding in tlan sia ti tumpon tlan sia na tur om lo Mr. Shenin a hwa deuh chu do soi mang an ni boina i tok don nang ang do soi mang hi Shen group a om ve tlak po ini law Mr. Shen kalna te chu mi ne na chang lo sha po ni la ni zan khan a top thlenga om tia nian ba na po la chuan Mr. Shen chu lo kalin ani kha tunge khoi ngam ti in an lam chu alo pan ne nian ban wan tu chuan nian chu Mr. Shen lam hoya kwa yin Mr. Shen ani hian ni thum chung chu do da soi to tu na po khan ni zan sum don na party ya khan ikal lo thu a soi boka heti ang mi hi chu Shen group a om ve tlak po ani lo alo ting al zwa midang po chuan ni kan she ve ka ama ngei na soilom Shen hian company mel moina kan ngai poimo a Mr. Shen hian aban lo ani chuan mi pui ti lom a harsa ang ti in soicha in ti deuh chuan an lo nui saka Shen chuan dot a soi ti engkin nge in shiat alo ti an zinga pakha chuan I sang nianin dot a soi lo ani nga chuan kat na po ka da kham ngam Shen group hi ka chwa san nga lang alo ti chuan Mr. Shen chuan nizan party ya ka kal lo ti in alo changa nian chu alo hoi sang wa chunu chuan wani chu panin wani nizan khan Mr. Shen hi party na ka kalpui ti ni lom ni soita che ti in a khewa wani la chu alo chong do der law Mr. Shen bok chuan nizana I sang nian bula ka oma alo ti chuan wani chuan inga lo ti in nian chuan ka soi kha ka in nyal pui pe lo cheu hetiang hi ani don ti ka sha sa a alo ti chuan mi chin anu khan wani chu abana wanin wani hetiang hi soi turin min siama min nung chon thei lawang ti in a chan be sei chuan angen wani chuan avon na lo phi son pa chuan eng thu nge moi soi le chu teng soi turin ka ti lo che nang marin thu a soi ni kha alo ti makta ka chuan chu nu chu alo thong to hle a Mr. Shen chuan a secretary ne na chuan ani hi a hlo te lo ti felang che ti in ikal thei towang a ti chuan chu nu chuan tingot chuan ka na ka chan thei lawang khonga in min ngai dam ro ti in ange na Mr. Shen chuan thil pakha soi diki nei Shen ta na thil poi mo ber chu nung changa ni alan dan chuan Shen noi thok tur chuan itling lawani ati chuan chu nu chuan ani chuan I sang nian hi engtin nge ni ve ang a rukin Shen chung ko thil ti theina zung bun kha a lem anaya chairman thil pek angina soi boka tungi alem siam tir ti po a sha hleinem mi bum mangani hi ban lawin jela tan tir ro u ti ta chia min ani yang mi noi nung lutuk hi Shen chunga om ve tlak po ani law Mr. Shen hi midik tak ni in ka sia a I sang nian ani wangin za ngai na ilan tir bik thei lawang alo ti le chuan nian chu lo chong tumin ma se Mr. Shen chuan abang lawang lo ti in nian chuan a ril ru chuan ka chunga rin na angat le mai alo ti ve a ni chin nu bokhan wani bana zong bun chu le kangin he hi chairman in wani ama kut nge ya ape ka ni a atak nge ni hi I sang nian ni ta so chu alem siam chop mai mai ni so a ti chuan Mr. Shen chuan nang hi ni mo ka pi in mi them thiam taka ti kha a ti chuan wani chuan o ni Mr. Shen ka pi nen chuan kanin mu zeu china lom lo ti in a rilu chuan chairman ama chawin a chenga a leng chuak wak ngai lo an ti thu leng te chu a dikani don hi ti in Mr. Shen pon a mukha ta ni don hi ti in a nui saka a chan tla chuan tu man dot ka soi ti an she lawang a ti a
nyan chuan shen ting bai hei hi I thu nei na a tel ve lawem ni alo ti chuan shen chuan o ma se kapi thu nei na hnuai ania a thuam chhawm ania chhung ko ro in hlan chhawn zel na ani ba ka hmeichhia te chau an hlan chhawng thin a ti theiang alo ti chuan nyan chuan ani chuan ata hi a lem ani dawn chu a han ti chuan wani chuan chutiang chu engtin ngei soi thei alo ti nyan chuan zungbun chu lo phorin hei hian ati chiangang hei hi ama chairman ngei min pe kani hi ati chuan wani chu nu hin chairman lo rem changa alo la ni kha thuloi lo soisu alo ti ma se nyan chuan ati chang turin chairman bula ka kal thei inga mem alo ti wani chu mengdoi ta le in nyan chuan ingam lo ani mo ati le wani chuan chairman I mu theina na I chhuan lam mai mai ani chu engwangin nge chairman mutur chuan ka hruai ngo tang che I phu em ni ati areru chuan chairman chu kumsom lai a mel mu ani to lawa atak anga ka soya ka chantla chuan tu man ka ta hi alem ti an sha thei lawang relo te nga kila kapa bende chairman ten sentian bai nen kanin nei na anti fel huna chuan hetiang boina hi chu engma ani to lawang ti ya ngai to in chuti lai chuan chairman ngai chu tu in moment mudu ti in anom na lam chu arun pan an bula lo thlen chuan wanti ne na chuan tu in mo izung bun kha pe che ti in azota wani chuan chutiang min zo turin tu ngei ni a uile zo te tak nyal pon mi poimo emo anin ti to anya alo ti let ta zek Mr. Shen chuan tunge ani ishen ange alo ti chuan wani chuan Shen va pan nai pa chuan Mr. Shen kai chu imimal secretary kanya mitam takin nangma nai nan min tlona engtin nge mi zong ka shat vek theyang alo ti nyanin kapi enge hetai lo ti ati chuan wani chuan nuin Mr. Shen I shangnya ni pi ani hi company hi ama in angin angai ni don hi tu po arun shwai lu ta ati chuan Mr. Shen chuan nyan chu potin pi I shangnyan hi kamidu chu ani I wani hi I du sok ti sha ma ila konga yin ka thutluk na hi minza sakro ti in nyan chu akwa a pi shen chu run nui chuakin a chalutuk ma se tunge I wani chu chutiang Peter ka shengai lo ti in nyan ne na chuan kanaute alandan chuan ka tupa upa bernen hian in lawin sha sa to ani hi ti in anui le engtika nge in nei lam hi kan re lang ati chuan nyan chuan ril ru in copy hian in nei certificate kan nei to ti a shelo ani hi alo ti Mr. Shen chuan I kumthum nuwa ani mai lo ti in aril ru chuan engtin nge kalo ngai to lo thei kapi in soi chin kha ani hi mo alo ni ti in angai to a chuti lai chuan wani chuan ani kha chairman ani thei lawang alo ti nyan chuan wani ngai to chang ta che chhungkwa kan ni a chairman hi kapi ni chuan I she turania sin ni chin khan I kuta zungbun kha chairman pek che I ti ani lom ni chuan chairman nen inzom na thuk ta kan nei I ti boka ma se tingi chairman heta oma I shat me alo thei ani chuan nang hi internet I khoi ngai lo zo kem ni alo ti chuan wani chuan nang nu hi alo ti a pishen chuan nyan chu nang te hi ti in alo nui chu ta wani chuan I sang nyan lom veu su ila shevia wang ti in thinrim tak chuan akal tamak akal no chuan nyan chuan sungbun chulek chuakin kapi he thil hi a hlulutuk ti kalo shelawa ka pelet liang che ti ya pek le ta tum chu pi shani chuan ka thil pe ki pom to a min pek le chan tur om lo nom lawi ti viau le keile ka tu pa te hi min pom mai la ti in shen ku chu awana an ku chu von dun ti rin anui le nyan in thil soi tum lai chuan Mr. Shen chuan zungbun chula in kapi in min pe a chadewin ivong don nya ti in zungbun chu abun ti ra nyan chuan zungbun hi kapi ta atisya alo ti ril ru pi shani chu lung oi le in oi ka thei ngil ti in midang hau zong chu kalang u kalru ti in
akal bo pui ta diak an kal bo vek nu chuan Shen chuan nian kut chu wanin tuna chuan mi in an she vek to a tuna chang chuan ka hming min chom to ang ati chuan nian chuan soitur shelawin alo en ringot nian le Shen chu restaurant a kalin Shenin min chi ti tum thu isoyem kha heta hian ania ati chuan nian chuan restaurant changkang le tong mel tak chu thlirin a relu in heta hian mu ti in an menu chu ava en ngala an ei tur pakhat man pu million so man lai ani wangin nian chuan tawati hle a chutia menu en lai chuan restaurant nei tu chu lokalin Shen chu chi bayarun buk Mr. Shen chuan lo khapin nian sha chu a hlau hle a nian omna lama vakal chuan nian chuan a kot bana lo chelin I karil ala tram vak lawa irila chamim alo ti chuan Mr. Shen chuan karila tram to lutuk loka ro lutila e yang ti ina kai ngal an kalpa chuan nian chuan mai chana ai ka ti thei si lawa Mr. Shen tian bai hi arila chamim ka bank account na poisa pakhat ma si lawa WeChat ta ma se WeChat ta chuan poisa chuang box si lawa ka chan te poisa ka puk zok do nim ni engtin ngen yang ti ya je nei lawa ama le ama en byak mol lai chuan Mr. Shen chu alo nui vurvura an do kan tura an chut nu chuan menu chu Mr. Shen chuan pe in kha engei ei duang en ro alo ti nian in menu ena ei tur mana mu chuan khup le watin ka ei theilawang ti in a in ngai to ngal Mr. Shen bula chuan karil ala tram lo tak tak ti ya menu pek pa chuan nangman I du ei ro ati chu she thiamin waiter ne na chuan ei tur ho chu acha mola nian chuan tawati em wang chuan alo hu phur hle Mr. Shen chuan chi cheka du'a mase irila chamlo chuan nidanga kan ti mai don ya ati chuan nian chu phur sotin waiter ne na chuan menu en le adila Mr. Shen po chu alo nui ver nian chuan karil chu acham vak lawa mase ka ei pui don senia baka mani chawa ei chu anin omang ati keu Mr. Shen chuan pompui ti sha tak chuan alo bu khum ngawa chuta nian chu kunin President Shen thili ei to thei sia hetiangai ei te chuan itlak chha ti hlau lawem ni ati chuan Mr. Shen chu anuya za hle a mase in sumin a khu der ta top nian ti ang chuan a kuta in khu in ei tur leina tur chu tle mala ti in a shil ru veli a an ei tur lo thleng to in Mr. Shen in ei zo chuan ei man kawati fel lokange mong changin lo ei ro ti in a kalsan chutia a kalsan hlan chuan nian ni thil ei lai chu meichia le mi palokal chuan ron mu in meichia zok chuan I sang nian ini lom ni kanin mu lo na rei ta hle mai thingtlang nu kha ini lom ni he tyang dor changkang lutuka engtin nge thili ei thei zo ka a ron ti nian chuan ngai sak lem lo hian thil ei pa in tungei ni alo ti chunu chuan chen shi ka ngina kal san nu che khan mire thei tak chan chin kha athang na salutuka nang thingtlang nu ve mai si hian master chen kha ilo thlem kwal vela iphu em ti te ngai to lawem ni tuna emo nakina po andu lo ilani don tho ke hi chu kadang lam ati chuan nian chuan engtin chuan ngei danglam ti in lo zot let chunu bok chuan abula ding mi pa chu ka yin ani hi Shen group a an puania Shen group I sheve em an thil hlu po trillion khatman hu la yania chuan Miss Shen kan ni thwai dona alo in ti thei khum hle a nian chuan mi soidan chuan Mr. Shen chu mi pachalo takanian ti sia alo ti chuan chunu chuan nang thingtlang nula khan enge shati nei ve alo ti nian chuan isha thiam lawani kha Shen group a anyang master ni si chuan engtin nge adu thai che alo ti chunu chulung oi lawin min thik wanga ni kha alo ti mi pa zok churon chongin nian chu kokin he mei cha hi tunge alo ti chunu chuan Mr. Shen ani hi
college kan kalaya kan classmate china nia thingtlang nula ve mai ani hi alo ti nian chuan ka san makatum chu nu chuan lo dang vati ne ini nei sha chuan tlan chha ti tum mai alo enta che chen suang yan chuan nupui anei to ti in a phone na thalak chu a mu a mi vak ro lai mai ni hi tu manan chan pe to lawang che a ti lai chuan shen chu letin tu in nge chan tu nei lo ti soya ti in mi pa chu a ron tlo thlu thwa ya nian ko nga chuan a ron kwa nga le nian in lo en reng lai chuan shen chuan khomo I phone ti in nian in chuan thla dun nga lin a posa nian in hei hi ti yamak ti taka a en chuan Mr. Shen chuan mi shat I du lawem ni ti in lo zot nian chu lo nuin an thlak post chung chang zo na a ron lut zot zota a phone chu a thuk ruta zal chu ti lai chuan a thanu chuan a ron kol ngal zata nian chuan la du lawin a off le ni chin nu bok khalo chang le in I sang nian heti ang mi changkai lo chau hi emni I mu theya a lo ti nian chuan ami pangai zon ai chuan a tha zawk ti in lo chang maka Mr. Shen a tlo thluk mi pa kha lo thau ve che in Mr. Shen chu a kok sok soka nang hian min tlo ngama mo I ke kha ka ti tlak vekang ti in mi danga kawa restaurant nei tu pa po chu lo telin mi pa chuan heng mi te hian indora boina an ron siama a ke ti tla sak ula the chuak ro u a ti me chha kha lo chong ve le in nang ni mi re thei hian hetang dora hian engtin nge boina in siam ngam ti in gar thau hne na chuan Mr. Shen soi kha in shalom ni in benga che tem ni he mi re thei pani hi helai chang hian the chuak ngal ro u alo ti vele a nian su Mr. Shen ma ading in Mr. Shen hne na chuan lau su ka veng hi mang che a ti ve nge Mr. Shen chu anui za ro le a restaurant nei tu pa chu mel zewin chu pa chuan mei chia chu a beng ta thruai chu nu chuan thin rim deuh hian engtin nge min ben ngam tu nge kan ni sha em a ti ani hi Shen president ani a ke hi president nu pui hwal ka ni hi helai mun zong hi Shen ta ani hi nang ni hian engtin nge input chu in khoi ngam ti in an khum chiama restaurant nei tu pa chuan nang ang mei chia hi Shen chung kwa in kan nei lo alo ti chuan chu nu chuan engei soi omzia engtin nge ni thei alo ti ami palo shwai Mr. Shen anga in soi khalo tlan chhia ta tuma nian chuan Mr. Shen khongi kalilo tuma alo ti gar thau chuan an lo mana chu pa chuan min thla ru in boy na tur ni lo he nu ti vekhi alom engma in rol na ka nei lo ti in alo kalpui nu chu kokin apu ta dai restaurant nei tu pa chuan Mr. Shen mi le sa anga lem changin ni wangin dan angin kan khing thei che u ati chuan gar thawin an shwai don chuan chu pa chuan jela tang tur em chuan thil ka ti swalo khonga in min ngai dam ro u ati ma se an shwai lui ta thawa me chenu khan an shwai lai chu thirin a chu nok a lem mo ani bum ka niam ni engkim ka pe a lem lo ni si chuan engtin nge ka ti ta kang ti in a chap nian chuan I phu tok che ani thil I swang to na sali tu ka ni kha ti in Mr. Shen bula chuan khoya chang hian nge billionaire ho hi an lo kala president Shen ani yang mi ro pui president Shen nga thi engtin nge kan to mai thei le ati chuan Mr. Shen po chuan pompui takin alo ner kwal vel nian bok chuan chu nu hne na chuan flimi en na sali tu kem ni tinge ti khan min la ena ka oi thailo zok engtin nge za thailo em a engtin nge Mr. Shen chuan adu thei che irin zok min la en ngama lo ti in akutum te chu alek vela chutia a ang lai vel chu Mr. Shen chuan du om tili tuk chuan lo nui top in lama chuan Mr. Shen chu a secretary chuan kapi in lama le turin adu to che a alo ti Mr. Shen chuan nian nin an thalak dun na chu alo post vele che a lung oi em chuan thlirin a secretary hne na chuan staff ho kha shatirla president nu pui muturin in ring ro se a ti ngal
sinin thlakin hun kal to an no pan lai chu lo langin mei che no pang hian mi pa no pang lo chanin lo ti boy tu te chu alo hawe no pang dang te chuan u nau nu liu kha pa tha wa kha email sha ti kan lo shelawa kan ti boy du to lo ti in an tlan chhia a mei che no pang liu chu in herin mi pa no pang chuan min chana wangin kalome alo ti liu chuan khoi poisa ti in mi pa no pang po chuan a pe ve mai liu chuan I ming mi shil thayem a ti chuan shen tiang bai ani thu a shila liu chuan ming chata ka ni chu tu na chang chuan pa thau te ti in ka kau to ang che ti in alu lo chu saka tun hun lo lang le in Mr. Shen le nyan chu lo lang in mei che pakhatin I sang nyan a to pa chuan I lo kal ta shama chen shi kang le a ko pui te hi kan lo ning man lu tuka a lo ti chuan nyan chuan Shen bula chuan ka college kalpui kau ju ani hi ti in ain mel sha tir zui Mr. Shen chuan a ming shilin ain mel sha tir ve nga la kau ju chuan karin dan chuan chen shi kangin a kal san nu che khan ngai zong dang I ton kalo ring to lawa ma se ka khongai khop mai che vo in tan chuan a tangkai vak lo chen shi kang chuan thil pek man to tak tak bo sain mi pui ma a abial nu pe ka tum sia vo in chuan zana I ma chhon don ani hi ti in nyan chu alo chong khu ma nyan chuan lo lungai du su ti kal sana tum chuan Mr. Shen chuan lok lo velut ma saro ti lok tur ka nei ti in man mo deuh chuan atlan chua ka kau ju chuan alan dan chuan in be na tuala lu a she awa ang ve alo ti nyan chuan akal san zui ngal dai kau ju chuan aw zuin I korte kha chen bel nu chu anal te moya nya o a ti zui shame nyan chu rum chunga lu ti ne eng thil nge dang lam vak ni a ti nwa no a rum chunga chuan mi lo chu chapin chen te po chuan an lo en chap kau ju khalo lut ve nga lin chen te chut na lam chu ram danga changa lo kal bik te chut na tur ani thu soin nyan chu mi pa ngai hau chut na a chia a chut thei thu chu aron soi mi dang hau chu an lo nui nyan chu awa chu ve mai boka chen bel nu fei fei chuan I sang nyan helaya hian zana I ma chhon don ti she chungin I lo kal ngamania shi kang nei le ti tum jok ti ani lo mo a lo ti chen chuan I sang nyan be dong ve to ro nang ne na in kop le hi ka tum reng lo a lo ti ve nyan chuan kan ri ro in angani chu keipon kop le che ka tum reng lo ti ya a lo chan le chuan chen te chu an lo nuya fei fei chuan kan ram hi chu a ching ram dang restaurant ate ka chol china chulai mi te chuan mi dang ti boy lowin an ya china ang lo takin a beng cheng ve lo boka mi noi nun deuh boy pui turan om ve lo boka chuan china thil siam reng te hi a tlom hlom bok si ram dang te chu an thila changkangin a tha hlom bok si a kasana te hi en ula ti in ale kanga waiter local nin chuan in supalin akor chu a ber fei fei chuan imeng loem ni ka kor hi ram danga ka le ni hi atau lu tu ka sin iti balman po I pe thei do nem ni a ti chuan waiter chuan ka ti palutuk ka ti lui po ani lo alo ti midang chuan thei ngil dai ro a ti lui po ani lo kha ti in midang le chuan ni eng poi vak a thlen lo kha an lo ti bok fei fei bok chuan chu tiangin a thei ngot lo hetiang mi in an khoi to a bal vek to alom ram chang kang thom numan to ka ha a choi ai choi sakin du zo kem ni a ti chuan midang ho chu an lo meng khup za za la fei fei chuan poisalam soi hi chuan nang ni ang ho mi re thei te hi chuan ram danga le khazir na po in nei zo ve si lawa ka kor pakhat man lek po hi in thok chuak lawang ti ka hlau hle mai ti in anui so a an zinga pakhat chuan nang nu hi ti in lo lung oi lo ve hle nyan chungoi reng pe to bik lawin fei fei ne na chuan karin dan chuan I chiang vak lawin ka sia in enti ringa ni kha a lo ti chuan fei fei chuan engei soi omzia a lo ti midang ho chu an lo nui dar dara chen chuan
hi sang nian ka chen che awangin ilung oi lo ti chu ka hria fei hi South Korea a le kha a zir nu ron ho ania nangni pahnih hi chu inin thlau lutuk a lo ti nian chuan I thil soi chu a dik nge dik lo kan hria ang chu English ani emaw ni lo emaw I lei kha I sepal te I hlau lo em ni a lo ti fei chu lo nuin ke ni ang mit hiam ram dang atanga lo let kan ni ya enge nangi ni ve engtin nge khatyang khan min chong khum ngam sok a lo ti chuan nian chu dingin engma chu kan ni lo ma se mithiam sang ho chuan nang ni ang hi an zong tlat lawa ati fei chuan min thik wang ani kha China hian ke ni ang thiam na nei le ram dang ne na in be pop thei hi min mamu a lo ti nian chuan I phu hlul lo a lo ti ve chen chu thin rima dingin I sang nian fei hi kabial nu tharani a I thik ti ka sha lom ma se kal thui lu tuk su ang che a ron ti ve nian chuan nangni pahnih chu inin ngai ro pui hle mai thil ni na dik tak ka soya a ti chuan ka ju le chen te bro chu kha lo ding ve vatin kan thom nu chang kang tak te hi nangni mi re thei te hian in tham chung po in lei zo ve chuang lawang thil soi che in chak a lo ti chuan midang ho chuan nian bui lo ding ve nga lin nian chuan khomo in thil hak te chu ko lo enange chu ti taka in chuan te chuan ti in an kor tek chu a ena China siam ti alo in tar chuan nian chuan China siam chua mo a han ti fei te pani chuan engtin nge ni thei ti in makan lo ti hle a nian te chu an shut na lama let le dialin an zinga mi chuan ka soi kha adik nangni ho hi chu in chor chua na in hayani inin soi thei moi ni kha alo ti chuan chen chuan in soi thei po ni ila enge ni vak kan rama hi chuan in fin lo chuan an du chuang lawang che u ti in akuta beng waiter lo lu chuan thil hi alo choya chenin a khuna a hun chuan kau chu chuan oi hei hi karmasa a shen group in an lilam rocking castle millions man lai kha ani lom ni alo ti an singa mi chuan chen chung kwa chu lung lu chung kwa an lo ni hi chen chu alo house le mai alo ti ve boka chen chuan bracelet chu lakangin rock emperor lunglu hi chu lunglu wang takani a shen group ti lawa chuan he lunglu nei tu ma saber kani he lunglu hi gram nga a ritani bok vo in hian he lunglu hi kan pui hwal cheng fei ne na hian ka pe do na ni ti in fei chu abun ti ra fei chuan kalome ti in I sang nian ka shil ang che shi kang le ke hi kum kha chuang kanin nga zong to a shi kang hian a ne to lu tuk che chen che kha atum na arei to alo ti le kher chen chuan nge om deuh hian kan top le ta sia miss chen ni na I nei ta si lawa she omi ti vya wang ti in an noi so a nian chuan nangni ang mishing 90s kuma piang ho hian chen ni na chu a thlon pon min pek tum ma ula ka du chuang lo alo ti let ve fak fei chuan angun le kan pa chuan helo ente lunglu chamia duan kha rock emperor castle ani hi tu nei en theila hian en ro nakina chuan idam chung po in en du ma la I thei to lawang ti in chen chu ko in ka ti palutuk imi pa ka chu sak che a ani lo pon mi pa house deu ka in me sha tir mai don che em ni putar kum som sari mi house deu ka sha sin ti in ka holo mayang che shi kang chu lo ngai to su atile kher nian chuan na ngei ro hle a chu ti la chuan Mr. Shen chuan kan pui hian tu khongai na ma amamo lo ti in ron lut nian chu lung oi ti sha tak hian thawin min kal san don lo ti ka sha lom ti in ri ru chuan a soya Mr. Shen chu panin Mr. Shen chuan ka ti pal ka kal san che awangin ma se hei pek che ka du a ti inbox te hi a honga ngun moi tak mai le man to mel tak lunglu chamia che hi alo om Mr. Shen chuan ngun chu bun tir nga lin nian po alo hlim hle a chu ta fei chuan lo nuin khatyang ngun lem a hlim om hle mai alo ti sak ma se chen chuan mak ti tak alo kokin kha look emperor lunglungun ani lom ni alo ti an zinga mi chuan engza che a hlungi alo ti ve midang le chuan chen chung kwa te hi lunglu lam shetak an ni a chenin soi ni chuan adik ti na ani mai alo ti
chen chu a hmel chu a dang lam deuh sawt midang chuan fei ku ta lunglungun hi million za ani chuan he lunglungun hi a taw ngotang an lo ti ve a chen chuan nilo shen chung kwa nen hian lunglulama kan thok du na he ngun hi shen chung ko in thla chon thil ani lom ni tungei ni khoe changai iruk nge ani lo chuan shen chung ko hne na ka shil mayang ti in Mr. Shen chu avaw chu ti lai tak chuan Mr. Shen secretary le karte chu lo lutin Mr. Shen nang le inu poite kinia na shwai hotur che u in kan local an ron ti chen chuan kinion te chu Shen chung ko in ani lom ni alo ti Mr. Shen chuan Shen te nen tho ho na kan nei ti isoya vo in atang chuan chen le Shen te tho ho na zong zong hi ti to pani ti in nyan chu akaya a chwa pui ngal Mr. Chen chu mengphok le in beidong zet chuan a thuta nok pon an chwa chuan karman to tak lo ding an mu chuan nyan chuan Mr. Shen kai na chu pi thasokin karlam chu apana Mr. Shen he motor to tak le he ngun to tak te heng bodyguard te hi how to pa ro pui takini hi TV ya po hetyang hian president te chu an chhuak thin alo ti Mr. Shen ma chuan ding in ilo mu em kha mitlak thlai lo chen sing kang me la kha a phur top vo in kanin beina chu anwam hle mai ti ya soilai chuan Mr. Shen chuan lom ti zet chuan alo nu ya nyan bok chuan ni china Shen thu soidan vel kha sirin kha thu isoi khan iku lutuk ati le chuan Mr. Shen po lo hlim hle in an nui du na atu ka chuan nyan le pi Shen chu restaurant alo cholin nyan chuan kapi hela restaurant hi nuami ti don chiang alo ti pi Shen ni chuan lo nu yin ani mo ke ei chin chak to lutuk alo ti vela chutia hlim taka an ti lai chuan fei te pahnih bok halo kalin I sang nyan hetyang khop hian ilo la re thei reng ani mo aron ti chuan nyan chuan enge ka ti sak thayang che u alo ti Mr. Shen chuan nimina nang hian mol phau takin min siama miri thei mai po president Shen angin lemi chan kwatir vela Shen group ne na kan tho ho na po ti to patum thu a soi vela ti in card lo keng langin Southern Province Chamber of Commerce sa an president ne na chang somna lekha ka dong zau che a indo soite alang chwa kanya ti in alawin ti thei vel hle nyan chuan Southern Province Chamber of Commerce mo alandan chuan Shen chung kwa ai thil an ti thei awa angve Shen chung ko tan boina ka siam tur ani lo ti in angai to ngal fei chuan I sang nyan kho ngai in shi kang nen kan bul na ya hian local to lawang che nang chu helai Peter ri thei tak nen hian inin me tok cha helai ya hian ruk te in ru du nanga keini yang hi chu min phak tum boi du su ti in alo nui so a nyan chuan eng angin nge kanun ka man tia chuan ilo boi na tur omlo Southern Province Chamber 10 som che upo ni se kan tho pui to lo thwa yang che u alo ti fei chuan I sang nyan hoi hom ve deuh te kalo ngai dan chuan nakto ka Southern Province 10 party an nei na tura hian min diu chuan ka shwai ve yang che ka ti sin mole ti in anuya min en la kanin thlau lutuk ati le chuan pi sheni po chu alung oi to lo le a nyan chuan ka dik lo chuang hlei nem ti a chan chuan pi sheni chuan nyan chu lo khapin fei te ne na chuan chutia kal tura in som thlat te chuan alo kal dun nya alo ti sak fei chu nu yin a tha naktu ka chuan kanin mudon nya ti in nui chungin an kal sana nyan chuan kapi tinge tiang khan iti a anti chan kha ishelowem ni ati chuan pi sheni chuan lungai ma ta che ka kuta da top ro alo ti atuk zan chu lo thlengin party na chuan chen te pahni po chu omin anlo ti mol mola nyan po lo kal ve bokin ei turanda na lam chu alo en kwala kapi in helaya hian min shwaya helai hmuna hian Shen chung kwa hi ka ti zak tur ani lo ti in ei tur chula in a ei pa party na lo om ho an ti lai chuan Shen lo lut chu an en ta chupa
chen in a mu chuan eng wangin nge nang do soi mang hi ka ma a ilo in lan le ngam thi I du ani mo ti in Mr. Shen chu apana ne ka tum ngal ma se Mr. Shen chuan akut chu lo man sakin chen chuan akut alak le theilo wang chuan nang miret he min thangal ro ati Mr. Shen chuan I lulu hle mai ti in atlo thule chua ya fe chuan unau pachen ti in midang puina chu alo nge na Shen chu ko kin he pa hian do soin President Shen kani in ti in Southern Province Party ya hian ingtin nge boina I cho chhuangam man ro u ti in he party hi Shen chung kwa in an hwai hot ani a tuna chuan kaman chiang to che ani Shen pui tu te kan ni hi alo ti chen chu chhuat lamu reng chung chuan Shen chu ko kin kala ro let khopang che ti in tho atuma an singa pakha chuan lokin Mr. Shen he mi te hi khoe changa local nge alo ti chuan chen chuan Mr. Wang engten nge Mr. Shen ti ini kau theya alo ti an singa pakha chuan Mr. Shen ne na chuan he mi te boy pui tur hian ka pui cha I du em alo ti ve fe chuan Mr. Tianan Shen mi house saber ini lom ni keipon he pa laka hian kalung oi lawania alo ti Mr. Tian chuan tunge kani isya a chuan ani hi tunge ani cha isha lawamo ti in lo hawa chen chuan chutiang ani si chuan tinge party somna te kha min pek si alo ti Mr. Shen chuan chen le Shen te tho ho na kha atop chang hle ti shil non le tur che in ati chuan chen chuan nang hi ti in ni kho shelo chuan om zui ngal fe chuan kai tho tumin akawa kawa choti lai chuan nyan chuan lo en ve che in Mr. Shen nen anin mu thu chu nyan chuan makti in a pan ngal Mr. Shen chuan kain soi fia na ngai thlapot ro ti in zirtir na pe ka du mai ania ati nyan chu shil fia tum nyan chuan hela hi Southern Province Chamber te party ania engtin nge boinai siam thei ti in lo hlau thong le a hoi kwalin midang hawin an lo en chup ta ka chuan Mr. Shen chu ka yin tinge la din reng tlan chia ang ti in man mo deuh chuan a kai chuak party na ho chuan ma kan lo ti hle a an tlan chia a pon an thlen chuan nyan chu tho hloi pa hian I alu tuk min chan nan Southern Province chunga tuma isoi satur ani hleinem Chamber President Thinrim ta se kan chung ko chunga boina athleng the sin engtin nge kan ti anga ati a Mr. Shen chu a hau mol Shen chuan nyan chu somna kar chuan alo za pa chara Southern Province Chamber President te chu ka pi kha alum alo ti nyan chuan Shen ku ta somna kar chu envat sin chu in thlakin company ya chuan muntify tuma localin wani khan lokawin file lo the pa hian Mr. Shenin min pui turin ati che ai he file hi min lo pek sakta che ati nyan po file chula in akal ve mai boka ahma a nyan nen in hawa banan tumnu khan wani ne na chuan min ban lo hlo chuan I chunga kalom ngotang alo ti wani chuan kapa laka hian Shen nei tu pa thi ta khan batanaya chuwang chuan an ban theilawang che kumthum lem ta khan an na diklo tak te chu a tho ti ra chutiang chuan I om theilo chuan mai la ve do nia president in het yanga noi nung taka min ti hi a sha chwa hun chuan chuti huna chuan ka thal sia hi an she to ang ti in lo chang chunu chuan ni secretary emo president nu pui po ni se I in me ve ti in lo fak ve luam Mr. Shen su officer wani le nyan tenin chuan lo omin nyan pek file chu Shen chuan lo enin he file hi nyan hi min pe turin iti emni ati wani chuan tinge ti diklo wane emni ka thiam lo fekani mun ati fai hi ka khongai lutuka ma ason theinan ka lo ti a ka khongai hle mai ani yang lekha po sir sang lo hi hetiang na har sali tuk hi ka lo ti ra keima thiam lo ani a lo ti vel Mr. Shen chuan secretary he na lek po iti theilo ani si chuan nyan hian in na in thleng mai ta che u a lo ti dai wani chuan ke hi muntify turin min ti amo alo ti chuan Mr. Shen chuan ipa kha
Shena I ombe thei nan cha thu ka tia mai eng na nge I thu apoi mo hleinem kalla va in ngai tu ang che ati ve ni chu thin rem taka nyan enin a chuak taw maka nyan la chuan alo eilo khop mai ve ni kal nu chuan Mr. Shen chuan nang hi kamimal muntify tu ini a keima chawin na ka pe thei che a thlak takin midang thu soi zom to su ati chuan nyan chuan anin omvelom engna ma min pe du box si lo alo ti Mr. Shen chuan zan ina zan ra ka leidon chenya alo ti chuan nyan chuan hlim deuh hian chu na ani chuan thotlai hlote a om theim ti in lo zot let Mr. Shen po chu anui top Reni chuak chuan I shangnyan chu shangnyan iti a kei chu secretary ti in min kawamo kumthum chu nga secretary na ka thoa ka thil ti zong te khai thok thar I shangnyan ipon a chalo zo ka mo kan enang chu ti in alung oi lo chu ama chuan lo phun a chut na a le chuan ni china a chut pui nu bokhan zan in hian Shen chung kwa in party an hoi hot dona inin medun boxia Mr. Shen hian chuta chuan a hrai nge yang che alo ti ve ni chu alo in ti thei ve le top chu nu chuan chairman po zan ina akal ve dona angai na so tang chenga atu panu pui turin adu nge yang che ti in an nui duna chu ti lai chuan Mr. Shen chu lo kalin zan in hian sum don na party a dona I shangnyan khalo shila ka kalpui dona ni alo ti ve ni chuan chu tiang party poimua notify tu I hrai dona mo ati chuan Shen chuan o ti in a kal san ngal dai nyan chu chhuat lo no tin ve ni lo ding chu asu chep ve ni chuan I shangnyan president le a secretary company an lo pan na lama karin an che swala ka betlang theilo ania ti in ron shil nyan chu hlau thong ngalin police call ro alo ti chuan ve ni chuan ka beto a chan chin lo ngai chang turin min ti a ti chuan nyan chuan man mo takin chutlam chu apan ngal ve ni chuan khongai kal don lo ti in nyan chuan kawangai ven don ti in a kal liam chu ve ni chuan an nuya party na a aya kal theinan do ta shil lek hi alo ni a zan chu lo thlengin ve ni chu ain cheinal ve le a Mr. Shen chuan khonge party chana hun don ti in a zo chuan ve ni chuan I shangnyan khongya kal ka shelo Mr. Shen party na chuan kalo kalpui zok mai don che emni ti in shrai be sei tak chuan azot Mr. Shen chuan sangnya na kal don lo chuan secretary ka shrai lowang ti in a chhuak nga la nyan chu wa zongin na thok lo chunu ne na chuan khonge I shangnyan awati chu nu chuan vo ina kala mu lo reng ti in a lo changa Mr. Shen chuan a phone phora ko la tum chuan a phone la chu alo thi deuh mak makati hle a switch on nu chuan a secretary jang kolin shangnyan zongang che ati nyan chu lo langin company pan na ko nga chuan alo kala helai hi anisya tinge car accident reng ka mu lo le ti a ngai to lai chuan jang chuan lo mu in ko ta lo vai Shen kolin Mr. Shen mu ani to Miss Shen chu ti in a shil nyan alo thlen chuan Mr. Jang nang le Mr. Shen te car accident in to ka nilom ni alo ti vat jang chuan tok lo Mr. Shen in song tur chain min ti ra ati nyan chuan tingi ka ko tlang theilo alo ti chuan jang chuan Mr. Shen zot mai ro ti in an hnung lam chu a ko ka Shen chu man mo taka lo tlanin angai to mel le a nyan chuan khongai da ya ka zong na salu tok che mu turi box si lo ti in lo chap chep Mr. Shen chuan abianga khoin ka ti pal ti in khomo if on ti pa chuan an na sha theina tur location chu a on nga la tun china chuan hei hi on reng to la ka na ishema yang ati chuan nyan chuan ka lu hain ka shia ti in ni kho shelo chuan ngal Mr. Shen chuan kara apom lut nga la jang chuan Mr. Shen party zan ja chana hun don alo ti chuan Mr. Shen chuan kapi kha shilla ka kal lawang chuan dan hi kapi shillo la alo hlau thong lutuk palang ti in a ho pui nga la in lama chuan nyan mu chu lo harin tui ka du ti in Shen chuan kai tho watin tui chu alo pe
nianin anom na en kwa la he hi khoi lai nge ti in heta engtin nge ka om ti in a zot Mr. Shen chuan lu hain itlu a ina ka shrai ho che alom ti in lo chang nian chuan thil she chuak zokin zan khwa in ka hosi lawa kanu mang angotang ti in man mo deuh chuan a tlan chuak Mr. Shen chuan mang changin lo ti in a zuya nianin kongka a hun chuan pona anu chu a bazar ho a lo let mek a mu chuan Mr. Shen chu anu lut sok soka shenin thil dik lo omem ni a lo ti chuan kanu in min mu che palom a ti Mr. Shen chuan ka mu ve thei lo em ni a lo ti chuan nian chuan ni zan ka hosi lawa kanu in singkara mi panen min mu te chuan apoi don lu to ka sin ti in lo changa kongka chu bile dek dekin anu kongka hong chu an bi du na anu lu cha chu nian chu a tho hwai hoile tin shenin lo bi ve kur chu enin kakal ma sadona nia ron chuak su ang che a ti Mr. Shen chuan in hnuaya ka lo nga kang che company ya kan le dral don nia a lo ti a nian pun ole ti in chuak ina valu chuan anu chuan khonge ni zana ikal alo ti nga la nian chuan ni zana company ya na ka thok tlai wara ati chuan anu chuan local la lo e ve ngal ro alo ti a chut nu chuan anu hne na chuan shenting bai hi enge ngai dan ti ina zot anu chuan shenting bai te chu Shen Group president anilom ni kan khove line ang lo lutuk a chung changin tin nge ka soinga mang tinge chu tang te min zo a ati chuan nian chuan karin dan chuan shenting bai hi a tha in ka sia a lo ti chuan anu po abu ve ngat ngata nian bok chuan anu tlon deuh chuan chuwang chuan imak pa asiam ka du ati chuan anu chuan apang chu de sakin idam lo bok si lawa thu je nei lo hi tinge isoi a lo ti dai nian chuan ka ti tak takania ati chuan anu chuan oi sak du lem lo hian swang to na nei te chu apoi hleinem a lo ti a thleng dik thut mai te yasin a lo ti sak du chau nian chuan min ring na nge ati chuan anu chuan kanau pan lain keipo Luis ko pasala nei katum ve thawalom a lo ti le maya nian chuan isoi omja chu ke hi uchok vatok ei tum min ti na ni mu a lo ti anu chuan chu te chu nangma soilom chu tiang ka soi reng lo a lo ti le mai anu a chuan Mr. Shen motor a lo chu du nin nian chuan kanu hian eng tin nge a mu chele eng tin nge uchok nen kanin an thei ke ang mel tha uchok an reng em ni ti in Shen chu a zota Mr. Shen chu lo nu yin i ang lo lutuk a lo ti nian chuan nakina chuan kan ina lo kal la ka du kut kanin kayanga kanu ma ange kan dinga nga a mel omdan tur ka muchak to lutuk ati chuan Mr. Shen chuan nian ku chu wanin kalokal ma in thil pek tur kale ma support anga chu ti lo chu inu alom lawang ati chuan nian chuan engmoi leidon a lo ti Mr. Shen chuan engei nu thil du song ti ya lo zo chuan nian chuan a ku chu la le tin engei bula ka lo soi vak le ka chung ta mutur chuan alama e a lo ti le Mr. Shen chuan nakin loka I chung te chu kala mu angai don thawa tu na lo hu ma chu apoyem ni a lo ti chuan nian chuan ka chung te mu zwa engei thleng ze lang ti in lo zot Mr. Shen chuan in nei chung chang kan soi chang chu a lo ti nian chuan chu mi zwa a lo ti le Mr. Shen chuan nupa angin kan omdun tak to ang a lo ti chuan nian chu zakin a thu chada ya Mr. Shen pona omdan chu anui ta ringot Lifa chuan bodyguard te nen an lo chuanga nian chuan Mr. Shen thil khai en pa chuan Shenting bai kanu chu mu itum tak em ni a lo ti Mr. Shen chuan tinge inu in min du lo hlawem ni a lo ti nian chuan chu lamani lo itile ma ka tia lom ti in gar thau thil pe khai chu a ena
baka thil tàu deuh po angai lo kanu chuan khatiang lam kha angai poimo ve vak lo I tum na shim shima that chuan atok ani mai alo ti chuan Mr. Shen chuan chutiang te chu a thok nang inui min mu masak ber na atangin min du lowin min pumpui lo ta se thil ol samani me alo ania haulam takin ngai reng reng su alo ti to tua nyan chuan Shengting bai kanu in engtin nge angayang chati chu ka shelo ma se midang ang ini si lawa kanin kopti asha chuan athlok thei hia lang ti in aril ru chuan asoya Mr. Shen chuan vo in atang chuan pa ngai takin kan om thei to ti ro ti in phur tak chuan alo soi nyan chuan aru ka kanin thup khan nuami ti zok lawami ati chuan Mr. Shen chuan a mel te alo siam dang lam vel nyan chuan a bianga pai sakin tingi khatia email te siam vela ka soidik lawem ni ti ya apo nai chuan an hnunga gar thau chu an lo kun chapa Mr. Shen chuan adikalom kanupui hi adik reng chin alo ti a nyan chuan Shen kanui byak thiam vya wanga ya ani lo chuan iti hlau mayang alo ti le Mr. Shen pon ole ti in nyan chuan kanin om nai lu tuk tur ani lo bok kanu hun thol pek ve angaya nia atile a Mr. Shen pon nuin ole alo ti ve zel chuti la chuan lift chu in hongin anu chu alo dinga anuin an om dan a mu chuan makati in a thil ken lai chu a thlau top Mr. Shen chuan chibai kapi kaming chu Shenting bai ania ifanu bial pa hi ti in lo in mel shatira in chunga an lu chuan anu chuan nyan chu chuchilin me she role nangle Shenting ba in kara hian engi om ti ya zo chuan nyan chuan nui pa in imu angkhan kanin mangaya alo ti anu chuan nangle Shenting bai mo lo ti in nyanin o alo ti chuan anu chuan soi she deuh hian nangni pani hi ti in nyan chu en nyan chuan thil soi tum chuan anu bok chuan ka shil che kha mi hi an mel cha en tur ani lo poisai nei lo chuan an kal san le ang che pian na le me che chelo tak tak te in elna anya engtin nge Shen chung kwa in keini ang te an mawatan an pom theyang nakina Mr. Shen hian du lawin kalsan ta che sela engtin nge ni ang iza om nai hlo vek mai do na sin I che vek ani mai iza om na apoi mo berti in lo hlo thon pui hle a nyan chuan nu min ngai ne bluetooth ani kha Shenting bai po chat dewin ka soi pui to alom alo ti chuan anu chuan Shenting bai te chu Shen group president ania engthil ngei ti hi le ti in nyan chala chuan avanem Shen group a muntify turin I thoka mimal nun da tha in answer che a ti in aril ro ha chu a chule nyan chuan kanu adikalom ti ya akiwa no kewin ma se ti khan na sadeu khan soi kher lo la ati anu chuan chen nga lang che alo ti chuan nyan chuan tingi Shen hi idu lawami ti ya zo tin anu chuan kha Shenting bai kha a ka thluak hi ka ngai to fem thei lo engtin nge ka du lo theyanga ma se engtin nge ani yang te chu nang hian I nei theyang engtin nge an pom theyang che I soi le don chuan ka pom lo ti le makin nyan chuan tlan pa hian nu chung te in mel shatir hun kha kan thleng to zok ati chuan anu chuan Shen ten an rem ti to mo ti in chuti la chuan kongka an lo ke an va hon chuan pi sheni le Mr. Shen te chu garden nen thil peking in an lo dinga nyan nu chuan makti le in pi sheni chuan nui chung hian nyan nu ku chu wanin a chung te kan nya ke hi shenapi kan ya no pang ho hi chu an a le lutuka keima nge kalo kalani hi ati heta keima nge local hi ka du reng china anni pani hi in nei choba se ka du ti in limdeu chuan ron soi nyan chuan in nei chat a lo ti in gar thau chuan gift chu in chunga lo da lu tin an chuak le nga la in chung an thut lu chuan pi sheni chuan kan no pangte pani hi mi pa phei chu nupui nei a hun to zoka meichia po an upato chuan pasal an nei turani in mangai te chu thil ni dan phung ani lom ni an hlim hi kan du bera
cái ni sen chung quả te chu kan lung oi lu tu kan ya a ti chuan Mr. Shen chuan lo in hmel shat tirin kalau kal na ma saber ani sia nyan hian lem zia ki ngai na ti asoya chete kalau ke ngai khonga hin min pom sak ro ti in a thil khai chu a phur nga la nyan nu chuan lai deuh taka lo enin oi tinge hetiang te lo ken du churu ti in nyan chu thingpui lum tur chuan a tir ngal pi shen hi chu lo hlim hle in Mr. Shen chu kal ve tur chuan a tira Shen po chuan kawa puya nge ti a tho ve ngalin anin zui phei an kal liam nu chuan pi shen hi chuan kalau kal chan tak chu ting bai le nyan te in nei na soipui tur che in ani a ati nyan nu chuan chan mai dan tur chu a shelaw chu ta Shen te chu lo kalin Mr. Shen chuan kapi hi ka ming adan ang taka omanya ti in suitcase chu a honga motor cha bile company share tel na kar te alo ome Shen chuan relo te ya nyan ni ming vekina omdona nyan hi min nei ti ro ti in a dil chuan nyan ni le anu chuan makan ti in anin en top nyan nu chuan oi heng thil hi ti in soi mai tur po chu a shelaw a omla chuan pi Shen hi chuan heng thil te hi ting ba in ka thua oya wanga anei te an ni hi thua oi ra ve kan ni hi ti in lo fak ve lua ma nyan chuan heng thil te hi la a ka tlan bo doi te in lau lo em ni a lo ti anu chuan a kut wanin a lo khap wat Mr. Shen chu lo nu in kan hlau ma se i tlan bo don chuan min hrai tel ve la a lo ti zeu nyan chuan lai deuh hian anu chu en ta ve la Shen te an ho nu chuan anu chuan Shen pek lem ziak chu uluk tak hian banga chuan a tara lem ziak moi tak ani hi kamak pa hian thil nal a she hle mai ti in a hlim hle nyan chuan a moi khop mai lo ti ve in a chan nu chuan ni chia e a lo ti lem ziak hi dai fan ni hoi par billion khat man hu lai ania sin a lo ti chuan anu nian chuan makan ti hle a nyan chuan lem ziak lar tak mo hetia kan ja mai ang hi ani lowem ni a lo ti a chanu chuan i shelo mo van khi liak ro a ti ta chama a lem po lo ni se helem ziak en ton tur chuan thil har sa taka sin ti in nyan chu khoyami nge i nei ti in a zot nyan chuan Shen group chairman hian do ta soi ringem ti in a zot chuan a chanu chu aw vakin lem ziak lam chu apana uluk taka ka ena nga ya ni ti in lem ziak chu a takat ni le ni lo te chu ena tum lem ziak thiam genji zia nge ni hi a ti chuan nyan te nu fa chuan makan ti in anin ena he thil hi chutianga hlu ni chuan kan living room a da hi a chi lawang an ti anu chuan room lama alu pui ta da ya anu lu nu chuan a chanu chuan nimina chansi kangin min lo ko la a ti chuan nyan chuan tinge a lo ti a chanu chuan engtin nge I om ti min lo zota karin dan chuan nang ne na in kop le adu ni ka ring an chung kwa an tla chha ti ka sha a abianu la khan poisa anei lo ti a shat ve le a kal san le da ya a lo ti ma se hlim takin omro an photo kan muwa ngai la hun liam to te chu thei ngi la hun har sa ipal tlang nem em mai lim taka om a hun ve to a lo ti nyan chuan soilo te a lo bek le che chuan min lo shil sakla fe nen chuan du sakna ka hlana lim takin om se in chen me lo se a ti chuan a chanu chu lo nu in ani na a ze pa mi house fa pa anga omin a kop che a kum thum chung in kopa thlak thol lutuk mai ka shilna sa te reng che nen min ngai thadu lawa tuna fing takin omlai I thil sha ta nen hian karin dan chuan fa an nei watang ti vel chu a soi kwala pona nyan chuak chu chen chuan lo ngak nyan in a mu chuan ha thla ka ti hle a chen chuan lo pan watin nyan chuan enge ka ti sak thei che ka chanu po lo bek boya ngai to lawang ela ya hian min hu turin local to lo bokla ibel nu ne na inin kar chu engpo chu lo ni se nangle ke hi kanin mangai to lawa ati chuan chen chuan enro ani nen khan kanin chen to ama khan kalo alu tuka min ngai dam ro bul chan chhale ang ti in lo som
nian nian chuan kum thum liam ta a nang ang in nga nat lak lo lutuk ka lo mangai thei che kha ka oi thei lo zok eng tin nge bul chan le tur min som ngam zoka chen si kang eng ang mi pa nge moi ni le ka chanu ne na min kop ma khan ke hi min ngai tu em i kop nu la in na tak tak min chong khum te khan min chan zong in i chong em ka chan te le mil sha te ne na i bial nu chu thil man to tak tak le in soi thei na ni manga poisa ka khol zong zong te kha ingai to ve ngai em thidon po ni ma ila in kop le tur chon ka lo le to lawang chapau na te ila nei ve ni chuan hetang hian ron om to su ati chen chuan nyan nyan ka thiam lo ani ti ka sia ma se kum thum chung kan lawin kop to na kha ti hian i be don san thei do nem ni ka chen to a tu na chuan nangma chau ka mangai to ang che tun kum to pa hian kanin nei bokanga ati chuan nyan nyan chuan milau sha thiam lok pasal ka nei to alo ti mak chen chuan inga ani theilaw chutiang ani lawang min mangai chin em kha engtin nge min dang i mangai theyang ti in nyan nyan phan chu awan tlata min ti derani ti ro president shan nen omdun ma ula anei du lawang che ke ngei po in rethe wangin ke an nyam chin che anya shen ngat phei chu alo ti chuan nyan nyan chuan mi hi nang ma ang veka ma sia la inga yem ni min thla ro ti in abana vun na chu phela tumme chen chuan thla du lawin ka oi lo che min ti derani kha ala ti chal nyan nyan chuan min oi lawa mo a tha e tu na hian ka pasal nen rujia a kan kal don lokalin ifya du kherem ti ya zo chuan chen chuan te reng mai ka mit nge ya ka mu ma chu ko oi don lo alo ti ve tlat nyan nyan chuan shen chu kol nga lin get pon alo nga ka home in a local tur chuan a shil ngal home in chu hotel ani a shen chuan kan mu dun do na mi lo ti in nyan nyan chuan chu tyang ka soi tum ni lo ti in shen chuan a tha e alo ti ve mai kol chu da zu in nyan nyan chuan chen bula chuan ti khan min oi to em ati chuan chen chuan min la ti der thawa mo alo ti nyan nyan chuan min la oi lo chuan hotel avakal la Mr. Shen chu vazot mai ro alo ti chen chuan o ka zo tang alo ti nyan nyan chuan ning to le in ha thak lutuk ati sepa chen chuan dot min shil thei lawang engtin nge president Shen te ang chu home ina ankal theyang mi lu chhuak tam takan oma mi ho sakal na 5-star hotel ang ani ve leinem alo ti chuan nyan nyan chuan kabel pa hui le kabel pa hotel in muturin ka du anya ti in ril ru chuan lo soye anu lia chuan nyan nyan kal lui tum chu chen chuan man bet le in hei katla che to a ma se mi pa rujia hotel a shwai tum tu chi ai chuan ka thazok lawa mi ati chuan nyan nyan chuan chen si kang min kop ni chang khan hun cha i nei to reng reng lo alo ti chen chu be dang du lawin ila thin rim reng ani mo i thin rim chuan min la mangai ti na lungai su tu na chang chuan ka me cha chawi ni to ang paslin nei to thu kha chu do soi to su ati chuan nyan nyan chuan ka pasal te chu arun tlai mai chawalom alo ti chen chuan do soin changtla chu ka thin lung takin in kop le ka du anya ama thil tleng te kha chu thleng lo angin ngai la ama ang cha khan om le ang ati chuan nyan nyan chuan chen si kang swang to vakhi ban san to ro kan top to ati la chuan Mr. Shen chu lo thlengin kara changa run chhuwa ka local phein chen chu arun tlo thule top Shen chuan chen si kangalan dan chuan Shen chung kwa insir tir na kan pek che kha al tok lo wa ang ve engtin nge Shen ting bai nu pui za lo taka i biak ngam alo ti nyan nyan chuan Shen chu enin anui ver vera nyan nyan chuan Mr. Chen Shen ting bai chu i ma ange ya dinga dot ka soi chu iloringem ati chuan chen chuan alu lo thing nyan nyan bok chuan Shen ku taka yin ka pasal nen hian hotela kan hun man dun dan tur kan soi do na min lo zui chho zel chu itum em lawang chu tiro ati le chuan chen po aban pharin alu lo thing le Mr. Shen chuan nyan nyan thil soi wang chuan nyan nyan chu en renga
kara an chut dun nu chuan nian chu azak le nu Mr. Shen chuan fiam pa hian engtin mo kan hun man dan tur chu kan soi don engmo kan ti dun don ti in Miss Shen min shil chale thayangem ati nian chuan chen sing kang khan min ti boy renga kalbo tiran ka ti ni kha du than tur dang ka shelawani alo ti Mr. Shen chuan iti dan chu a chale mai zan ina ti kan tum nga langa ti in an nui nian chu zakin amaya hup ngal vata an pani chuan an hlim dun hle a top ta